Ole, chỉ bay lệ vek ole. À, PFMS guide tối tế hàn xiêm lệ cần đũa PFMS trên cắt expenditure kan siam lạc lộ lại anh em net vàng te mo server boy vàng te mo anh em ti sol pal vangin kan anh ấy kan lâu ti bo pala cái tiếng akhan kan boy nga anh ấy expenditure kan lâu siam nuôi yang ti ka lao te va chu wang chuan heti tu na mi hi expenditure kan siam to si engemaw boy wanga kal boy wanga khatiak engemaw oma wanga ti chhunzawm dana kha kan soidon ani le masabera chuan d engani da sorry do zoka kan in log in anga do kha data operator tinani ta chu data operator zoka khan expenditure vel ka siam turani mo chu kan hre to tho in ka hria a net hi etle mena muang deuh nge ni alo kal rei deuh ni pan menu hrethiam ula chun expenditure siam dan kha chu video kan siam to a expenditure kan siam dan tur kha chu kan hretlang pui to in kan ringa chubang chuan hetila hi chu ka soi fia lutuk lem longa maro chu soyang khan pakhati thana piang hin engemaw ronin lot zel hei hetla hi ronin lot zel oma wang hian lo nga ve ngai ti kha chu kan hre tur angai taila ta hian order ka hong sa a sorry order number hei hi order hin an thina wangin ti hian ka ti mai thina ka chu na chang in threwe tura ngai maila soidu alo maila a number te khi kan a che hi file hi proper taka kan kalpui lo awangin kan file number dik tak hi kan nei chi alo thina chu wang chuan kan han phuwa chop ve deuh thina ni thil poi lutu kan ni chuang lo chuan tilai vel hi chu kan video ma cha khan a om vek to a chu wang chuan ka soidu lawanga harsat na tilai bi engemaw hian harsat na kan nei chuan kan video ma sa the kan en le mai tur angai tela tihan expenditure kan siama kan 8 ta ni ngo phot mai na expenditure kan siama kan 8 ta chuan kan 8 zowa kan save don ta ni heta che hian kan save don ani photana mo hetilai expenditure tilai om to chu kan save dona a save heta hian file number te lo om to chu na roin save lowa file number te a om lo chu na roin save akhalai ka chu kan threthi amanga voter number o hei taka hi transaction ni a save to ani mo transaction save number te po hi ron pevek to ta a chuan hei kan okay ta a hebi zo a hian expenditure te ti khan kan englo le don ta a mo chu heta hian hemi is save to voucher number poi nei vek to nu hian engemaw pala wangin internet te mo lo chia a amo server te lo boya amo hetian khoya mo hian engemaw te khai lo click pal ta a mo antenna na ni chu ti khan mundang hana kal ta dei mai ni khatenga khan expenditure kha isiam to sa voucher po nei to sa kha izuk khoi zom dong khan ta hi ngani ikhui zuk khoi zom ti maila ta hian et niwa ikala abula tanga isiam le chuan poisa kha a om to don lo bani mo kalchin lokila hey hetla hian poisa kha cheng sang thumi neya mo voucher a cheng sang thu makal to voucher pakhata cheng sang thu makal to chuwang chu poisa man le tur chuang kha i nei to lo mo hei hi nachina voucher transaction a in save to wang khan voucher a mo ala approve lo ma se voucher a om to chuwang chuan kha a shana siam ngai lovin expenditure a tho ikalanga manei cha ikalang mo expenditure a manei cha ikalanga chuan tila hian hei thlanganga MZ kha
chuan isar changa chuan he tilai hi hi isiam to hey pending detail pending pay detail mo he hi isiam lai kalme ka kha isiam lai kalme ka kha a in save to awangin chu i khoi chhunzawm thei heta expenditure an niwa kala zukti lovin hetelai ama hen official letter number ta ni click mai anga tikhan aronin kal chhunzawm don ani mo ama expenditure video kan siam to khan hei hi kan lo save to a voucher number kan nei to chuan enge mawangin lo boile po ni se abula tanga ti that ngai lovin mo tiang hian kan chhunzawm don ani chuan ti hian hei hi tena local ta a pay detail a chen kalanga ta hian a in save to kha annexa chi khan kan chhunzawm thei ta ni ti khan mo kha kan lo ti sol palang ti ka hlawa expenditure kan siama voucher number kan nei vek to a bpt ang chi kharoi siam to a khami hnuwa enge mowanga i lo lock out palemo ne ta lo chi ai khoi chhunzawm thei lawa i ti ran abula changai ti le khan expenditure new a khani kalang ti ka hlawa chuwang chuan expenditure new kal loi manei sai kalanga izuk lutanga engeni khami ang lo vel khai zuk thlanganga chuni thanzo khan he i detail siam lai kha pending pay detail khani lutanga edit lo zo pay detail khani kalanga tiang khan iti chhunzawm le mai the ni kha ka hetian digital signature kan han tianga tikhan hei hi ama khan ka video ma sa ka soi lowem o ka ti narration for passbook ti hi hei hi he tilai khan easiak to thota hei narration khan easiak to thona a hei hi passbook aron je dan turani mo nakina mi account na te lu tirta private account na ten lu ta headmaster mo engom tu khoya po khani ti lu ta a khami avalu na account na a narration na passbook a alowin je dan tur khan entina na tuna chuan eco club 24-25 ti vel hen ti tamai teila chuan han confirm teila ti khan ama kan siam lai kha abula tanga voucher kan nei to chuan abula tanga siam ngai lovin kan siam lai kha zuk chhunzawm le mai turani kha kan lo hriat lo pal chuan poisa te kha lo engani unapprove voucher khan om to se poisa man tur om to lo ang khan ron lang dona khawta khan kan boyang ti kha kalawa chuwang chuan he video hi toite in karon siam lokani lo me